mani top up in thun dan kan seidona top up internet pack mo chuan ama sabera chun play store kan kanga play store ah hianin tuna hin airtel le jio ka mangta application hi ka download ve ta airtel ka download ta jio ka download bok ta ni my jio ti kha chuan jio kan lu tanga my jio application a kan lu ta ti chuan ti helom ta ni a lu ma sak ber chunin kan number jio number kha enter angaya chuanin OTP lo thlenga chu kan lu tanga ti chuan hei hi lo lang don ta ni chuan keima le keima ka in thun don chuan helai recharge ti hian kan lu gaya chuan kan thian te kan thun sak don chuan recharge for friend la hian kan lu gai thung ta ta hian enter jio number ti hianin kan thian te number kha kan chunga proceed te hin ti khan kal chho me don ni khalai ka chu ti chuan keima le keima ka in thun mani kan in thun don chuan recharge te hin kan lu tanga recharge te kan lu ta ti hian 2GB daily pack 1.5GB daily pack kha chi sang offer khoma chuan work from home te po ma hi ka thun thin ta ke ma chuan tu na in ka thun me ka entinan work from home hi kan lo thun don ta zahni somnga pakhat mo zahni pakhat man po thun don te kan click ke nga kan di na tur kan thun tur kan du kha kan click mai don ni chuan an hnuaya bai te kan kalanga khami kan click so khan hei hi lo lang don ta ni debit ATM card net banking credit card hemi kan nei kha ni ta ni atlang puin ATM card hi kan nei tur vai ta la ATM a kan click anga chuan card number kan chulu tanga chuan expire month kan ATM thi thla tur khania chuan thi kum tur expire year kha chuan CVV code kha card number hnung lama che khan horop number pathum ama kha kan chulu tanga kan hre tur ngai la chuan nemun taka chu kan hming je dan khani me chuan pe ya kan kalanga ti chuan in OTP lo thlenga OTP thlen so chuan top up internet pe kha kan in thun ani me don ni kong ulsam harsa lo takania a hre lo ta na in hriat na ani ti kan se don lia